sumo driver thil mak ton sumo driver ka hanti mai hi dik tak chuan ka thian pa nia kanin komna po ala rei lutuk lem lo ma se rei takin kom to ang mai hian kanin ne lem ema ama hi zudu ve tak mai thian hawale ni khuwa po atlan chakfal theem emang khani he chanchin karan soi tur hi athui wak lem don lova rei lo te chunga kan thil ton hania amai ro chu atak nge ya thil thleng nge ani e chung kha chu rei khuwa afarnuwa fapa kum khata tlin lomna kal turin min soma phur fashan lem lo maila asoi nom mel thiam bok si nulala asoi chelo bok sia ti luina manga phur chope mai kani afarnu pasalin arvia zula phota kal turin min rila kan la te phota rei e ka kan tlang hala chuna kal kan nia tlaya kan thlenga kan zuk thlen chuan min lo lom thiam malmal hle nain asoi anga nula chelo chu ka zu mulo shim shima ka thin te chu auru viau mai khonge nula chelo deuh chu hanti top don lain ler deuh nula mel tha mu do wanga rei e ka kal tia min chhai kum khuwa tur chu ka ngai ngam sinawa choi ma deuh chuan adu howin aruk deuhin zu chu kan hanlem deuh sap sapa choi lai te chuan atong nom hun lai vel hania kan thlena tanga asoyang nula mel tha reng mutalo chuan rum dewa mel pain khonge nula mel thai soite chu tin ka zota nuiru ru pain aizola le khazir ten an om deuh veka a hanti mai chu ka thin chu harim hle mai choi kham rei vak lawa chuan ho karot luita chiam maya kaning lutuk to ni chuta kara dotin mina thlem chuak le ngal khania kan ho konga chuan ajustok ru kan ina thil chi sang kan soi newa kanum na munin azir boka te in thlasang thon thu ka hriat rei konga an tonang takte tu ton nge ti po hriat lo chu phua bil dewin ka han cham vela nile nang thlasang hi aum tak takin ringem tia ka han zo chuan war fe mai hian om te re nge atia a hriat chian mel boka tlan pa soi turin ka tia sumo chong to lampanga chuan kan luta tlan pa chuan heti hian a soi ta ni sumo hi ka khal tir deuh chuan zo khothar lampanga ka tlan ber thina zo khothara hian in lu lai ka neya aizol nen ka karton deuh reng thina ni zan khat chu man mo thil thuwa zan nama passenger pani nen kan tlan tran tira chuan an tong ve bor mai ma se engtik line nge amu thil bo ka hrebik lo la ka playa mani chawa harkur chungchung motor chu ka khala ka passenger te ro chu an mutui hle mai khokar kong redeuh taka ka tlan nai hian ka zun chu a chuak ema motor ka titinga zung tura ka chuak chu ka motor ke hnung lambula hian meichhia ni om tak hi alo thu kom ngal maya asam la chu atlan nuang le ngal kuntlat si khan minen kur ni mai hian ka hria ka hlau lu ka zun po ka che deuh thot nge zung dalo chuan motora chun ka lut ngala ka passenger pakhat jok chu ka kai thowa ka thil mo chu ka hrila kan pahnin kan ena tuma reng chu an lo om le to lo tun thleng hian kalamur ur thei hiala sin kha zan atang khan mania zan tlan hi ka hre pha dik tak chuan ka som loi chan che pakhat po ani renga tin min hril ta ni thlasang kan ti thin hi alo om ngeyem ni le keimi kumsang ni som pani khan kapu te khuwa lungkol not van lai phai tanga kilometer som panga hla ka hanjina he khuwa hi kho chaklama omania wangin barma khuwa dona tang khian poi sum dong te po khi trial lui kanin ke in ron kal mai zela a kho chunga khian dona tang ron pem thla poi tlema zong anom veya ka thian pa ngaya pi te po khi don khuwa tang ron pem ve thwan ni zan khat chu ngaya te ina kalenga api chu alo ti bora don khuwa anom laya athil mu chung chang alo soya ramboi lai khan kan khuwa keimi alo luta mi vok le kel te phila chinga pona tuma po kan chuak thangam lowa chu vai si bai ho chuan an lo hria an oi vak lowa zana chuan chan an tum ta ni zan thum an chan hnuwa po chuan an chang chuak hlei thei lowa
ma se azan lina chuan ka thian nu lian thangi kanin bul chi ami te in hnuai mi vok chu la ka tum le a vok te chu an tre vak vak maya kholaya chuan an tlan chuak ta dur maya keimi chuan aron zuya chuti lai tak chuan vai sipai ho chuan keimi chu an hual beta vai sipai ho hi somhni lai an ni silain an kap dur maya keipo chuan kan bang ong atangin kalo en ve renga chu keimi chu mak takani ataksa chu mihring taksa niya ma se sakei mei ang sei takaniya ataksa chu amul thur bok asam chu aseya ameng sen ru mai bok aha te chu sakei ha ngina zum vek boka aketin le kutin te chu inchis khalveda sei sakei tin anga kom hi niya sipai ho chuan an ka fu hlei theilowa azuang thoyem mai boka minit nga vel an hual beta an hual be chung hian an kap char bokani ma se an ka fu hlei theilowa chu keimi chu voile khata thui to ka zuang thut maya khatiang em azuang thui kha kala mungai lo ram hnoi lama chuan atlan liam ta dei mai ni khamizana tang khan kan khuwa chu ral ti reng in thlanga vel kanoma a hu ho lo chuan fengam po kanom mang lo wani thingphur tur le tuichoi tur po in mi panga tanga pariat vel tal kan ni thina pahni kan ni po in kan kal ngam ngai chuang lowa ma se makve deuh chu sipai hoina an hual pe jana tang khan thomeng ma anei zui talawani kan thil mu kha makan ti khop mai hun rei tak chu kan khoti ti berania man laya kan pi pu te lo soi thin keimi an ti thin kha an lo om tak ani ti kamit nge in ka hmutlat ani a soi tu no ngaya pi chal kungi po tu na hinala dama ka jin lai khan kum somriat panga niya tuna chuan kum somriat pasari na mangmekin lungkol khuwa ala chengani then khat chuan in oi lo mai theya ma se ke chuan ka oi thlapa a chan chu pitar kum somriat chuang to le ngal chuan do thi a sai zu karing lawani kapi thilton kantet laya kapi min rilania lengpuya khwan mi huan en kolin anpa apasal nung jok ne nanom thina asoyang hian kan soi mayange kanom na hi kongpui chaklok ni ma se are em maya kan thlam thlanga chuan dil pahni hi oma sanga kan man de reng thina ni kanom tira tanga thakhat vel aliam hnuwa chuan thom engemo kan hrefo maya kanin hnuai hi warak ho omna ni nge zana hian warakan thloka an tre vak thina kan chuat dap hi kevin laltrinin kan en mai zela an tre thom are ve le mai thina ni ipu hei hi pabiaka kan ti mai zela ani hian jinglama reson ka hanlamange tin aizol lama akala zanlama po alo ho mai silo motora mulawani ange tin mutzai karel maya kamu hildon ta tia hian kongka in hong thom ka hria ipu niang chu tin thopo ka tho chuak du lem lowa pindan lama alut pheya aron phei leya kabula lo thlenin are le mak mai ka biak po min chan lo wangin laltrin ka chi enga kanau ngial pon thom chu are thiap mai min betu reng chu anom lowa muthil le mai tuma laltrin kati hlum lai chuan in hnuaya warak chu anlo rak le chel chul maya amma katiang bokin dap chu ka keu kawa laltrin chu ka khai thla in hnuai zona tak mai hian samthur bembum mel chezet mai hian milo mel chhorun maya amit mu tela chu atung vek mai ranglu tukin laltrin chu ka khai chho ngala zazet mai hian anui uar maya ka hlaulu tuk chuan ayeng thayang berin laltrin chu ka da tap chaklama mei ka tual waka thom chu are vele maya ipu lo ho ka ngak tlok to mai ni thomak tak lo chuak reng bok nen zan chu are du nge mai mei chetre thom po tina ka lain mi parum ri nen chuan ain pol tanuk mai kom thlanga dil te po chu a phul sori le bor pot thina tap chak bula chuan ka thungoi renga ka thlang loka pindana chuan an tong hriat thei si lo hian an phun le bulbul thina mutmu po tualawin khowar chu ka ngak thleng thak mai zinga lo nia in hnoi te chu ka bi chianga
varak po an lo kim thap mai thil dang lam hmu tur em po om lo khua var ta boka lo engma ka nei talwa in chung lama ka chho chu ka mut bu thle fel sa ho chu alo dar nuai maya tunge monio tiril ru pain ipu chu alo ho ni ka be cheril ru pa boka ei rong te bol ngal sok sokin aizol lama ho ve dai mai chu karil ruk ta ni chu ka ei kham ka in siam fela chuti lai chuan thom nei mi rawini pu hi ron lu ta ka le hoi kan mu thu chu ka phuna sangai mai ka thil ton te hril pain ka ngal bor bora enga ma min ngai sak lo le ngala aizol kal ka tum po chu a phal lowa ka thil ton po chu engma chu a soi bel du ta chuang lowa a in thlak sok soka arin kan sadun ta daya tuna chuan ipu om to boka lawem em po ka nei talo arin kan sak zo me chuan khuwa chu athim thet thet to ma takin rong ka bol ngala ipu in lena zuk denga sanga lian deuh deuh mai ron mana ka chhum ngala atui nge mai chote kanei kham me chuan khuwa chu athim fel der to ipu bula chuan ka thil ton chu ka soi le a mi po a soi pui thadu lem lo lo turom lo atingot zela ka soi mol mol laya zung tura chuak chu kongka apel fel chau mo tia chuan a au tre ta thot mai aron tlan lut le ngala thilom zia chu ka zot ngala engtin ma min chang lo amel ngai chu amel ngut ngut mai pon lama chuan zaim em hian aron nui ta lo na in ka thawa min man ngala khur zoi zoin ipu chu ka va ku ngal chot mai ani la chu min thamona hnekin a hlau lawa tangemo ti turala ni suya in hnuai lama varakho po chu an tre le chel chul to mai lukalama chuan pen thom chu aron ri pheya pindan bungrua velomna chuan lut pheya bungrua te chu ati thlari bur bur mai ipu chu a har chuak thu demo ti turin a tho chuak luaya eng len chuan pindana chuan lut ve ngala a ma aina sa chuan thom chu arita bur bur mai kavatlan phei chu ipu nen anin sual hi ni berin ka hria ipu hi a phar lop lopa a khoi tu ka mu thei si lo kamang ang lutuk chu ring dewin ka tong traya ka tong trai zo chuan thom hi re dewa ipu po chaw takin alo chuaka a thuam hno te chu a tret pheng phung mai ni tap chaka chuan mai chu ka tu alowaka thom chu re mak lo ma se a ma ai chuan a zia ta deu ipu chuan tholop hlop chungin mi pahni an nia ka cheve man lo an du dan dan in min thing pharani bere tiro thlam hi chua san mai la tha nga tia chua kan tum chu kong khar chu a hun thei ta reng reng lo mai ipu ina atlo chor chor pon om zia chu om thei si lowa boina kan tok le don ani hi ti in tap sak lama ka tlan phaya thing chu ka vur bel le waka ipu point ti wak ngai na hre talawa pindan lama chuan na tuar thom rap thlak tak mai in trap thom nen an tre le ta chel chul mai ni chu mei bula aeng lai bera chuan ipu nen kan ding du na mi pa ti taka ipu bok chuan an hau ve waka a ai rap thlak le tri bayom hian ngoi makro he thlam hi chua san ro kan thlam ani hi aron tia ipu chuan helai huan le thlam hi ani tu te phal na nge ya kan in kolani hi a han tia za em hian ran nui ta wak wak mai ipu chuan tloma ala deuh ni ngei turani a hlau nai na thin rim na chu asang to zok ti a mela tang chuna hriata eng kengin pindan lama bok chuna luta zui ve mai ka tum lai chuan ka sama chuan ron ke ka chuata chuan min pai thlungal tok mai ka tre waka ka ke chu ka leng wak wak bo ipu chu ron tlan phein tapa thingal chu ala awai kual wak waka miron kai thowa min kaya pindana bok chuan min hruai pheya lau hle maila mani lo din reng ai chuan zui ka du to zoka thuam hno le mutbu vel chu a the chuaka thinrim ti hria takin ponlama tang chuan thom chu aron ri buan buan mai ipu chu a phar le dor thina min pot thu trep nge ani ipu chuan thuam hno le mutbu kha meya son wa thak ro tia man mo takin kala taplam kapan phei chu miron su thlu tok ni ber hian ka hria ka thawa bokwak chungin thuam hno chu ka pom pheya tap ka thleng trep mo tia ka sama miron ke kin min hnuk le ta
thuam hno chu ka thama tapa chuan ka vom phei ani natua le trap thom nen ain polpa box si chuan aw ta vak vaka man mo lutukin thuam hno chu kalak bela ka han leya thom rap thlak tak chuin arak ta vak vak maya ipu chu aron pai phei nok nok chungin mutbu le bungra dang dang chu aron vom luta khon war tui a lei bela vaka bungrua vel kan hal rala thom chu rap thlak takhin ringot mai akang ral tial tiala thom po azui ral tial tiala are meu chuan are ta thiap mai ipu nen chuan kan thohuaya ngai chu langam zan lo ma se thomare ta ka chuan om chu anwam ta sot mai ipu chuan kong khar chu apapan phei lea olsam tak chuan a hon le thei maya khuwa chu alowar tran te ti der to mai thingpui kaluma ipu chuan aizol lama kalila kan pu te han muila thilom zia kan han hril hriat don nia atia kan kalta ni pu te in kan thlena kan thil ton vel kan hril chuan tun hmain nangmani ang tho nu parek hian anen kol thina an aizol kal tur motora an accidenta an thia tangkha chuan tuman kan huan kho anen kol rei thei lowa nangni hi inom rei thei mange kan lo ti renga an han ti chu thin chu arim lek lek zok thei ani ma se an thuam hno le mutbu eng ilo kan hal ral khan are chhun zom makani berang chu thom dang engma kan hreto ngai lowa kum nga don lai kanom ta ni ram huai nen in kanin chu kan khuwa hi serchhip district a om ni in kholian vak lo ani thung ani engemaw pala om takin khoming le mihring hming hi chu kan ti dang lam hret mai dona keini chung kwa hi kan rual ve hle maya fel tak ni lem no maila tuma hi rui hnawa boyem em om lo le khotlang tan nok sak om kanom lem no wang hian thenom khoveng te hian minut der ve hle thina sarkar na thok om lem no maila kham khop hi chu kan thar ve reng thina kho chunga harsa jok te le thok mo chung kwa te hian engmani bik lem lo hi min ban ve le chot thina pathian mal somna po ani ve ang chu panawa po mal somna kan dong ve hle maya fapa hi pali nein phanu hi pathum kan nei thung tuma boral om lovin kan khosa ve no noa tuna kan chung ko chunga thil thleng hian chung ko kim lovin min siam ta ani bere chung ko pa berti taka in tha nei ve hi ka chak em thina hun rei taka tanga lo er ve ngar ta chu hun tha lovin her chuak ve in veng lai li taka in mun chu ka nei ve tareng mai fawang olen lai ni in chu sak kan tum ve ta kan phur tlang ve hle maya in chak te chu lakhomin kan satran chu ani ve tareng mai chutia in kan satran chau tia chuan zana chuan mang ka nei ta kamanga chuan mel chiang taka mu thei si lo hian in sakna mun tur hi kan ram ani awangin mun danga sajok mai ro aron tia makka ti hle mai jing kan tho chuan mang mai mai ta chu theng hil le mai in ni tlawan voi chuan kan thok le ta ni zan thum ngot mai chu hriat lo ka ti mai mu chian thei si lo chuan aron lang ji maya zan thum na phei chuan mu chian thei lo chuan jingi tho huna kan ram chin chu kan lo rin kual ve kang alo la ti suya makka tin ka hril chu a hairu ang reng hle mai ka chung te ro chu engma ka hril du lem lawa chutia jing ka han tho chu thingpui te ka in zo chuan kanin sakna lama chuan ka kalta kanin sakna hi tuna kanom na chak dewa omin lungvom phak anti angvel kha ani ome kanin relvel ka va thlen chuan ka han hoi kwal vel that thata chuta kameng kok mai le hril hai tak chuan ken ngai chu ken renga in ngai tua har le watin ken kwal zela mak deuh main kanin sakna vela chuan kamanga mi na asoyang tak tak chuan alawin rin kwal ta tak tak mai ni chu ma se tuemo kut hleina ati mai ni hi tin enga ma ka ngai lem lawa ke hi pase healthy taka ti to chu ti to ti burang chi hi kani veya thul po ka tum lem lawani momang mai tin kan sa zela kar khat vel aliam hnu thleng po chuan kamanga po chuan tuma chu anoin lar le to chuang lawa are wang mai ni then rual tha le thenom khoveng ten min puina saboka
kanin sakpo chu kan zo ve ta kan lomin kan hlim ve hle maya in leng neu neu le min lom pui ve tu po kan nei ve renga engma kan tok to don wani hitiin ka thla chu amuang ve to hle mai ma se abul chu ein tran don chawalo ni ka fa te zinga apang ber hi mi panin kumruk vel ani to ome no pang hlim thei tak le fel takani nge nge a zan lai ve na hian anui le or thina achang le mi biak na yang hian atong le sap thin achang le akut chu chunglama da chawin athen le thut thina makati thin hle mai current kan ti en le are le mak boxia anu la hi har ngai mang lo le ngal hara hnekin amutui sotemo ti turina om thina kan nu chu ka hril du lem lo a hlawang ti karin wangani zan khat chu dar som pani apel hretang tia chuan kan fapa chu amutna chuan alo om reng lo mai ka hril hai hle maya kan nu chu kai tho mai katuma chutia kai tho katum lai tak chuan chaukalama chuan thom ka hreta chuta ngai thla chiangin ka fapa nge yalo ni ka fapa chuan koma nei ti hriat tak hian atong le sap thina tong dang engma ka hrelo thung dim te in chaukalam chu ka pan thema pindan kong khar ka thleng trep to ang tia chuan ka phapa chu a tre thot mai rang takin kong khar chu ka hong ngala tukvera chuan thildum phezwai ka muman rang takin tukvera chuan ka da ngala ma se tuma chu ka muzui chuang lo ka phapa chu pomin thei tok chuan kan hnem vea amit meng chu a ruain ka hriani kan thom vela chuan kan nu chu aron har vea tunang huna te inin pom vuwa boite chu anuam vak na nge aron ti ve wata nuam lo ve zinga kan soidon ania kalo ti wata kan mu ve le tamai ani hemizan hian boite hiarukin kan veng tlai war thak nge a atu ka chuan boite chu athil ton chu ka zota atira chuan engma soidu lova kan zongial po chuan apu khan engma soi phal lo ati tlat maya ma se anu nen chuan tong thlamwan pa zel chung chuan kan zot lui zela a hoi le zak train ka khongai ruang reng hle maya ka zo zel ta ka chuan ti hian a soita ni apu kha zana ka muthil lai na local thina min pom thowin thil tui deuh min ei tir thina chuan toys tam deuh alo keng thin boka kanin khwal lem thina a fel lutuk kanina local vela idu zong kan nga lutuk ati thina hatia ma se anu le apa ten kan tel lovin khoya ma kalan phal lo kalo tia chuan ni jana khan thil khal tur tam dewaron keng lea kan khal dun lea chuan apu chu atina sei lutuk ati lea tinge kalo kaldon khan I trewoka kati le chuan kan mutna lam kha alo hoya ka bana min huanin kanina kalang tein min pomatuma ka dulawa ka trewa kani kha chuan apa tukber kha asan nen atlan chuak thesin alo hoile thuta a mel cheto lutuk a mel po ka muchiang theito lo tin a soi khor deuh hlak mai a hlau ve hle ti chu hriat theya kan nu nen chuan mak ti tak chuan kanen renga ke chuan kamumang chu ka hre chuak zok mai eng em tok to lo chuan kar khat lai chu a veile ta zan khat chu ka fapa jun chuak chuan min kai harin apa min jun pui ro atia chutia azung zo chu alut ngam ta reng lo mai engei mu le towa engma hlau turom hlei nem tin pom lu katuma chuta a tre thot mai apa kan mutlai khan putar pa khan ka ke hnuai hi a hiat zawka ka kelam ke en chuan putar khan milo nui vur mai local ro atia athime mai ka ti chuan achemi asilawa akut te kha ati seiwaka karen kha ati eng mole ma se ka jun chuakin ka kai tho che khan athim le daya chuan he in hi kan inani hi hatia abo te ati tamai kamul thi ading sung mai karabril ru hle maya ka fapa chuan chuwanga lom kalu du to lo atia ke chuan rong thlamwan zung in kalu pui thei ta sha mani kanu nen chuan pastor kovin kan fapa chunga thil thleng chu hrilin tong trai tur chon kan ngen tuk mai pastorina atong trai lai chin chu are ta mak maya kan lom hle mai ma se alo la to reng lo ka chunga thleng kan soi ve ange
a thla dawn chu engmah tok lovin kan khosa ve ta chu kan lawm hle maya kan fa te chu engmah kan hril du lem lova engmah an tong ve lo boka chung khat kan fe ho chu kan fanulai ta kumsom paruk na hmang mek chu a chaw riau maya in kan thlen chuan ain bual pe hra mani amu ngal wanga chu po ai pe thlot lova a taksa te chu adum deuh thluah mai bok zana phei chuan a tong vai le chiam thina a chang le min thla ro ka du lo ati le chul thina aum dan chu mak takani engma nat long na po nei silova dar som vela chuan che chang lo chuan amu hil ta bor mai ka chaw ve bok nen ka lo ching sek ni ngei turani kamanga chuan mu chian theilowa chuan kan rama ini saluya chu mai du tok lovin ifanuin kanom na tui hi ati bol hlo zui boka ifanu hi damina chuak lawang aron ti tamai tong tuma kaka kan anzo lai chuan atham ral le ta ka har zok maya ka fanu chu arum le tia thina anu chuan thut chilin toilum chuan a dep le thina khua lo war chuan chempui nen kan lo lam chu kan pan ngala ka chung ten engei ti don tia min zo po chuan ka chang to lem hnei lowa man mo tak chuan kalin kan lo po ka thleng maya kan wawa sitling piau chu ka suwa sam chanta ram hui mel che ho ka hlau lo chu thlo bo ro tin abul vel te chu ka suwa sam chiam mai chu ta le kil tin atang chuan zaim em hian mi lo nuya lawa hnekin ka thin chu arim zual sau mai tui chu kan dai le chiam thina ka chau ani zok ber to ome kanin mun min la chu pui le ngal tin tui chu ka sat per sok maya chu ve le kaum na vel chu chhum cha tak hian ron kho lukin athim deuh muk mai ruwa fang ron tla phowin engemoni hian miron vom le pop thina achang le thil dum hlom lian hian min su le pop thin ka thal le huang zela ka thin rim lutuk chu aw le tuarin ka chem chu ka vai le thuai thina ni chutia ka boi nuai lai chuan thok le khata ka omna chu aveng war maya are hinare tlok mai ka papa te le kan thenam tlangwal te chu mi lo ngai changin mi lo zong hi lo nia ka bulan lo thlen chu mak ti tak chuan min en ho hluma ka chet na la chu alo pher nuai mai bok nen ka ril ru chu ana vong mai in kan thlen chuan ka phanu chu ka ku no pa keima wanga ni hi tin ka trap hom mai ka phanu aboral tanga kar khat nuwa chuan kan wawa si bok chu ka suwa sam lia ma se huai ho chuan anlo rau san to aniang eng boina ma chu ka tok to lem lo wani